gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels. Photoshop Generation 6 chu kan lo tan le to do na lesson ma sa khan customize dan te kan zira chuan tuna chuan tools sang ka the kan soyanga amara chu ka huntek adu rai thina wangin engching nge kan ti don engchen nge kan ti don ka shelo top aram chang kan lo top mayanga live vekin tiang kan ti ni a chumi karla ka chuan kan zep lo ka nga hei desktop ka man hi chi mi zoram ti hi easy mizoram ti kan YouTube channel thar turania YouTube channel thar kan siam dona tuna kan channel bi ki chu tutorial te le tin tutorial ba ka music video te le interview video sang te kan la ron ti do na mu nam the ang dang kha amaro chu easy mizoram hi chu thian te ne na kan ti turania hei hi kan ram jep tel ve lok a thil subject dang dole kan ye wangin hei kan ran tran trep to ta atin heta logo kan kasiam ang hi ke ma siam ta lai logo hi kasiam ang chi te color grading chi te khana kina kan la ron ti chho do na tutorial siam tur khanin then khat request to amaro chu anexa kan ti lo chuan ma kan son thei lo wang ti kha lo man kina kan le ngai thowa enge tools no na ba khoi dang kan share lo chung ki nga khian har san na kan nei don thowa kan le thowa ngai thina chu wang chuanin fel fai do hlek ka kan ri chau deb hain shil chau zel kha angai ni step by step in tin lesson ma sa khan new document create thelo te transparent ti te ada thelo ti te kan oma kha har san nei kan chuan aron men ronin soi te kha chu kan in shil to ta then kha chuan ti thei to in ka ria la ti thei lem lo te po kan lo theia kan soi lo ka edit a hian kan lu tanga nai chungkila hian an noya preferences a hian kan lu tanga general a kan lu tanga control k on alu theita control k a kan lu nang chung control k a kan lu ta ti hianin tik tur alo nuala in tik lo chen chu ta hian kan en chianga nga use legacy new document interface hian kan click anga kan okay ang chuan coming har sat na I lo tok palani chuan za chu ani kherlo mai the ma ron chi ata khan kami problem khai solve theyang chuan huwa hianin general huwa hian interface interface a hianin chi sang settings sang hei UI language ti te UI font size ti te UI scaling ti te ma eng zong tu zong workspace ti te theng zong hi chu tuna chung kan la in shil fi vek lo ngatin atang kai ber lova tin aron sa hi a trulang ang te hi aron sa do veka anti dang lam ngai enge mo bi ka chuan nakina subject dang ka phai in kan lain ril lenga amara chu he color theme ero hi chu adir tanga lo thak do te pokanam theya eng do hlekten tikhan a thak thei ani tikhian kan da theita kan okay theita ni la tuna chuan ti zung ila hun reizok kan man thei nan size a hian du ta size ka example atana ni maya wang khan du size kan select ri photang tun din na chuan ole lesson masala ma khan move tool kha kan zir to ta lai move tool ta artboard chu kan la zir lo zir tham atling vein ka sia amaro chu artboard te po hei ti hianin kan zir theita ma se artboard a hianin market tool hi tool ma sain ka sia kan soyanga market tool a chuan tools chili aron oma rectangle market tool te elliptical market tool single row le single column market tool che alom ta ni ole ama sabar hi kan zir nga tian kan left click anga kan long press anga kan drag anga ki w tile h tilo om ki allow in display kin munga w ki width ti na nia h ki height ti na nia width ti chu kham phei jong lampang soi na nia height chu sang jong soi na nia ki pxt ki pixel ti na nia kan soi to khaleson mat salama
chuan tikhian a san zong chu hai chu somsari pixel somsari anita ki asang lo em ta tikhan a san zong kha ting khan aron display ta ni chuan tuna hian rectangle anita a kan select hi left click a long press atia ti turin ta kan du chen kan ti thei ta ni ole tuna hian ka soi tur pakhat chu khi lai chung ki le kan enanga kan jir tur poimo per nei koina ama saber khi new selection ania adot le khi a selection ania adot le khi subtract ania and adot le khi intersect ani hai photoshop khoi thang chonin khoi thang via wanga ke hi te pong kan khoi thanga kan khoi photoshop kan lo tui ve kan lo khoi rei ve to kin chu kan lo shle le lui to ma chu ala khoi thang lo khan chuanin har sanna tling tham ve ania tin ho hriat pol thei do le hriat har sa ve do mai ania chu wang chon uluk tem lo ngai tha wala pen tu la te po ki tools dang selection tools dang ate po kan mang vek ta ki emi rectangle tools pi ka chau ni lo hian atangkai zui zela chu wang chon uluk tem lo ngai tha wala chuan ti hian kan select ta new selection ani ta ni new selection khi lai chung ki le khi new selection ani ta chuan new selection lai tho kian kan click le khi kan selection kan select ma sak zo kha bo zel ta ni new zel ani new selection ni new ngo thar zel ang ina kal ta ni new zel ta ni chuan a dot le khi add selection ni ta add selection ni chuan add ni chuan nge kan thil kan ti bel ani ta ni chuan kan add ta ti hian add selection ani ta chuan le khi lai chung ki le kan ena add selection new selection kan ti zo chi ta chuan add selection kan click add selection chuan kan click khan ama sami ka bo to lo new selection mi ang kha a bo to lo new zelang khan ti khan kal ta ni ki new zel ani ta ni chuan khitia a new siam na zel ani ba ka khan thil khatala om bok ani new selection khan kan ti thale lo kanga ti khan add selection om zia chu kan thria tro adang kan add bel zel thei ta chuan new selection akan da le add selection akan click le ta chuan tuna athar kan ti ang do khan helai hianin ti hian across angin kan vati ta add selection kan click kan ti to khai kan add selection ani awang khan khimi kan click ma sa square kan siam ma sak jok rectangle kan siam ma sak jok kan va cross ta tian kan cross pon lam jong 8 ani khan 8 ani re chu ni thil apung lam pang soi na zel ani ta ni ka translate dik kherlo mai thaya apung lam pang soi na 8 lam pang kha ani awang khan khami ma rectangle square khami kan lo ti to ba ka khan kan ki left click kan check ta kan thlang ki khami square ba ka khan rectangle ba ka khan aron ombel ta ni ti khan ki new add selection ani kan da khamo add selection new ni la ba khan ti khian kan du sa ka ti khan kan add bel thei ta ni chuan add selection chu kan thra to ta ta adanga ta po kan add bel thei ta add selection ti khan kan thra to ta ni control d kan phetanga deselect na ni ya ti khan a bo ta a bul chen kan tran le thei ta ni chuan new selection kan lut le ang kan sei zung ka sei rangam ka helova un hi akal chaksia chu wang chuanin video en te po anin nom lama kal thina chu wang chuanin en le hi ke pang kan review thale thina adu an ri ma thina chu wang chuanin man mo le ka han sei te po khat thain ka sia chuan new selection kan lut le chuan tuna chuan subtract kan lutang subtract khi enga kan ti chuan tuna khan 8 ani ta ni kan 8 bel ta thil kan 8 bel zel ta ni subtract khi chuan kan new selection kan siam sa om sa kha hek zong in lut zong in ti mayang mi zo tronga ril fia thiam zel ka har sa kan ti to kha lut zong in kan sia thiam thian dur no hek zong in ti mayang kan select le thei ta ni subtract khi chuan
ti hian kan lo ti ta khi lu zong in kan ti ta a tuna add selection a kha chuan kan ti zo chi a kha chuan in apon lam hi ain add chuak ta a apun bel ta ni subtract a chuan a chung lam khi ti khian a lut thung don ta ni kan thlang o ti khian subtract a chuan ti khian a lut thung don ta ni khi pen tu la te po atangka a kan thria te po mo til man mo de wathil photoshop kan retouch zung tin manipulate te po atangka ma subtract te kan thria ta nga ya na re mani chuan control d select ani te ta nga chuan intersect khi kan top nan khimi chung clar bi explain nan chung kan manganga chuan new selection te kan select a pakhat kan tia chuan subtract intersect zok kan khoi dona chuan intersect a khan new selection a kan ti kha intersect a khan kan ti le ta ni chuan add selection a khan a pun bel kan ti ta add selection chu ni chu na vai khianin ti khian in select don ti na nia subtract ani chuan a chung a khian a lu tanga kan select ma sa zok chau khi mi chin chau mi line chin a chau hi a pia lampang ding lampang zong hi chu ai cut back don ti na ni subtract a chuan amar intersect a ve chung chuan inter ani ta phang khan intersect a chuan ama kan lo add to sa khi abawanga anung tuna kan add bo khi abawanga ain sik na ain combine na lai tak ain combine na lai tak te chaw khi lai te chaw khi ain select don ta ti khan an tha thiam em be khat ti thaleng control d met lokila new selection a kan tia chuan intersect a kan click a chuan kan ti thale a khi lai akar te chaw khi khan ti khan a chiang to khatin ka hria a in hriat fia thiam lo pon ti khan in lo download anga du le in lo replay to menga chuan tuna chuan fader lampang kan en le lo kanga new selection a kan da lo kanga new selection a kan da anga chung khu lai anwai kil khuin nuam komi bi ka khu create new field or adjustment layer tinita field na le adjustment layer sang omna ni ta a then solid coloring kan field don ani solid color a hian chung ber hian kan click anga left click a tunak selection kan select kha ain click a ki color ki du in thlang thei ta in du in field thei ta ni chon red a hian ni ti chini la ti hian hi new layer angin ron om ta color field khi layer thar angin ron om ta hi background color kha ni ta hian ki chuan dona kan hril fia tuma kha hril fia zok ta ila chuan hey feather kan explain dona feather khi lai chung khi 0 pixel tinita 0 px tinita pixel engma om lo ti na ni ta chuan 0 pixel a chuan a feather engma om lo ti na ni ta a in fet lo ta chuwang chuan khi akil atlang khi angil pap ta ni chuan khimi titur khian tuna hen kan da anga tian engma a in fet chung lo kan ti tamanga feather ke kan ti tamang engma in e chung lo chu wang tin eng ki ti tur nge kan ti chuan control z lock ang control z lock ka hetian kan ti anga kan ti nuwa khi kan select don mi ni lo kha kan set reng tura poi mo rectangle marquee tool kan ti nuwa khan ki feather khi ti lo tur akha chiang de in lo ngai thaula kan ti ma in feather khi kan du ang point kha enanga 4.2 akhian lo da taila chun rectangle marquee tool kan click ta a chun kan left click ka long press kan drag ka tikhian atang lam kan lam mai lo kan hu na tur chu ta color fill a khan hnuai khan kan lut lenga solid color kan lut lenga okay atlang pixel ki a fade ta ni ki fader kan ti ta ki a fade dana ki number kan ti tampo le ti khan fade ki nge aspect don ta ni anti kan tiang a dar don ta mo kha chu wang chuan kimi fader ki kan du dan kha kan adjust mai to don ni kan du ang khan khoi tura jir khan da adjust to mai don ani ole chuan
tuna chuan rectangle marquee tool le selection khami new add selection ti te subtract ti te intersect ti te kan zero to ta kan thiam le to ta a chuan rectangle hnuai a chuan elliptical ti oma elliptical chu circle ang te circle kherlo pona da thei ta ti ko kan click ka ti hian ti hian kan adjust thei ta ni chuan a circle papa ida du chuan shift metang shift bial papa ida du chuan mo shift metanga chuan a chingkhang ka soi mai pala I kan tia kan select ka rectangle pa kan ang rang thawa kan ti khan rectangle le to lo mai la thi tia I select to khi mi line rin chu a khi ani du nan khoya po I click thei left click anga long pressing ti hian I drag kual thei drag kual ti nu kual mi zo tang jon nu kual thei ti khani nu kual thei do na ni chuan soi to ang khan isiam dua circle ti du biali du don chuan si fi metanga khi a soi pon lo da la si fi me chuan ti khian bial pa pang chu ti khian ni adjust thei ta a chu te chu ni mei shela he mi bi ka chuan at noi le hian in single row le single column marquee tool om le ta a hei hi gan example kan pelok kanga thalak hian kan ti mai nge anuai le hian single row marquee tool single column tin single column hian chin potila ta hianin single column hi vai khat kan click taila ki align a tak hian ke I du na I edit tur azirin I mang theita single column chu am ji single ani na chan chu single pixel so inani anterna hai single akara hian sei pixel pakhat chi amta single pixel ani ta chuan khi single pixel khi idu chuan heta edit a hian ilu tanga stroke a hian stroke a hian stroke a tangte stroke a hian idu chuan I fill theita fill a hian in 1 pixel ani chuan 1 pixel hei 1 pixel ta 1 pixel hi color rating kan fill lang rating kan fill lang hei chuan an fill theita a chuan chu tiang pok chuan kan ti thale anga stroke kha kan fill mai baka 1 pixel ai sang khan 5 pixel velin an fill lang 5 pixel in ti khian 5 pixel in kan fill theita ai sangin ti khian chuan kan lut thale lok anga stroke a khan eta outside ta te pok khana ti theita 5 pixel pon chau alai tel lo khan mo ni alai arin lai kha atel ta lo ta chuan chetiang bok chuan inside ti pok khana theita chuan anti-gel ta ila khi control T control transform ma lut ta ila tuna kan select kha ti khian kan pot dar chin taila kan da fet vele theidon ani ati thei chin a hi example pe gel taila okay ta ti khianin color kha kan pot dar ta anternan khatiang pui lo do to pon anternan tiang vel te po hi han pot dar theita ila khian da fet theita bok ta aka kan hriat version shima tha a chuan khi tun mi khan fill lokila stroke kan 5 pixel langin 5 pixel langin ora kati sual lok stroke akan ita center chuan stroke 5 pixel control D select tuna select kha jauta a chuan ki red line ki tuna kasia makhani ta a chuan single row he ngan thung row hian heta hian ti ve chung ta ila ten ka du chuan ka ti khan kan stroke vele theita a 5 pixel thau khan
an ti le te le ti khian kan ti thei bok ta ani o chuan ro le sungul kalam zia kha chu kan hre thei to mai nga ti khan control d kan ti anga ti khian man na tur ro mang chu man na tur ro mang chu ti khan kan hre mai anga awle ti khan marquee tool chu kan soi fia thokhat viau chuan ka hria a hriat fia thiam lo awm tura ngai lo ila chuan man na tur lampang te kha an man thiam dana zir khanin atangkai lo thei bok ani chuan an hoi hen la zo tu ti om le ta lo zo tu si zir le ngal lo loila hun kan la nei thawin ka hria hun ero kan arei lutuk chuan nin nom lama te po alo kal thei ta a chuan la zo tu lu si chu tuna ki lo ri ta se kan long press a kan left click a kan long press a hetian kan drag ta a ti hian kan du a kha kan select thei ta ni ti hian kan select thei ta a chuan china kan soi ta ang khang khi subtract te polo om vele thau ta ni ta hian subtract te intersect ti te selection ti te kha chuan tin thil pakhat kan ria tur chu add selection a hi chuan a chhunga hianin internet hei add selection a khian click taila hei a chhunga chuan engma a uak lo ni add selection a chuan ange uak lo na chan kan ti chuanin add selection ani mi kan ti bel tur a chhunga ni ti bel ni thei lo rum ta ni chu wang chuanin add selection ni lo new selection ni chuanin ta hian kan ti chuan hei bo vek don ta ni new selection kan ti chin kan ti new selection a ti chuanin bo vek don ani chu wang chuanin new selection a chuan ti khian a bo vek dona chuan eta subtract a hian kan lu tanga subtract a hi chuan a chung lama he kan ti to kha subtract a hi chuan adik ta ti khan e thil kan select don re reng subtract kan mang zelang a chung lam panga tiang kan thalak kan edit re rengin a chung lam pang kan select donin ki chu example mai me ni ki chuan control d chuan intersect kha sei to ang khan tiang kan select ta a intersect ani ka chuan ti hian a bike chau khi kan lo la du si ta a kan select ka a bike chau kan lu de si ta ti hian a bike chau kha intersect ani mai ti khan tin atul saman dan kha kan zerber tur kha nia soile soinu ti hian kan reka ti hianin la zo tool si kan mang mai don ani chuan control d ni zel ta a selection re nga chuan polygonal ti hi kan en lenga polygonal chu fan thliak ta ni kan click anga vai khat ti hian hei kan thla pon a fan thliak ta a ti hian hei fan thliak ta a selection a ki du tu kha ti hian i select kwal thei to mai don ni tin itia i select kwal kha a moravati fu khera angai chung lo hi lai khian i top du ni chun ta hi ni top du ni chun hei automatically na zoom me ta hi ni double click anga ti khana dik mai ti nei and double click anga double click moravati du pon ti khana mora yang lo mai don ni chuan anoi bara hian magnetic anita magnetic la so tool sanita magnetic ka chuan internan vai khati click zo anga visual ka click lo magnetic ka vai khati click zo anga ti hian ki engma I click to lo wang vai khat I click zo anga I thla le nga lang chuan ki tamatikin culture char to mai ni ti hian line lo om sa de wakati khian ama in ain zul zui do khian ti khian kalve char mai ni ki magnetic anita magnet ti khan atopa I double click mai don ani chuan I du na hani du bi double click mai anga I selection I select tur zirin dengan I ti to mai don ni ti khan la zo tool le marquee tool la zo tool le marquee tool chu kan thne to via creating selection chung chang po intersect le subtract le add selection amjia ko kan thevek po ta ti khan kan thiam to via tura ngai karungot po ka apoy mo atin feather kan pek dan turun te po kan threto ta chuan nia hei karon ti khat deuh leka
hun nei har khop ma ya tle min thla jula chu wang chuan hun te po ka nei lo chho ve te til don ma se kan ti chho zel do na min lo subscribe zel ula I tin notification en lo ka chuan in on lo ka chuan karon upload anga Facebook ti le WhatsApp ti velen karon post rang pe don lo wa hun ka nei lo pe chuan chu wang chuan ka post rang ka tum to lo wa adu chuan lo en to mai se ka tia adu lem lo chuan en po ngai chong lo wa amaro chu thil pakhat kan soi do chu sap trong en tutorial ron soi tam taka hian in en po ni le in hriat thiam lo ha tam taki karon soi ve do nin ka in hria ka trong tam tak chen ka chuan lo hel ta poinom mai thei ta ma se sap hoina an soi fia ba se mi zu trong ina sap trong thiam engang el tiang pona in hriat fia thiam thei lo wang kha om thei ve tlat example ang mai tu na te po marquee tool chu enge marquee kha explain la ani na khai shafia don chuang lo chu wang chu bonin attaka khatia mi zo tong ne na kan thil fia zel khan in shafia zel don zo ka chu wang chu nin mi zo tonga soi hi alut na lai re o ma experience kan lo nei to te kan thiam big wang le kan turu big wang le kan lo hriat ber emo kan in ti wang lam panga ron soi kan ni lo wa kan the ang to ka azir tir tele ma son zel du te na an lo hriat fiat hiat thei za tu na mi zo tonga thei anga ron soi chuak mai kan ni zo ka di ti kha min hriat sak don nia ka kaloma next min lo en le du chuan notification khalo on ula chuan in lo zir zel don nia thiam ngei turin le hotling ngei turin lo zir ula in hotlinga in thiam in hotling ni chuan a contact te pomerong contact ula kan ti ho zel don nia kat tuya min in tui phot chuan kat ti ka soi pi ran pe chu ti ka tin a len te po na kina in la ron leng don nia kalome